chicken biryani siam ango ar sakezi khatvel kan chana tahian daniate ngai mo nuala kan tel tur tanker ta boka chuan purun sen kan kam phota hei a sem thap kheng kam phot tur ani ti chuan chu mi hnua so thing le purun var rot kan tel le a chu mi hnua arsa kan thak tana a PC alian lam deuh hlek ani chadewa kan chon hnua tikian biryani powder kan tel dona hei biryani powder ani chatakin kan mix le a kan chok boka cholen ren ngai ve ni chumi hnua tui chete kan pu thak ani mix le cha cha chumi hnua tomato sei le kan tel le nuala hi kan mix le cha cha lok do ani dania le pudina ti velte kan tel le a chu kan chok le char char do na ni le tuna hian curd kan tel le meka curd hi mi zo do ka hret chi lo bong mu ta chia engemaw soina ni om tak ani ti chuan chaw chhuang turin kan in buat saya chaw chhuatna turah hian spice engemaw kan tela thak thing te elaichi te ti velte kan tela chaw tirim tui tur khan kan tel ani chuan chaw chu kan thak ta a chaw hi a min lek henga chuan phot tur ania min deuh chuan tur ni lowa ti chuan chu min hnua chuan ti hian thleng bel danga kan dah chuak le a zat ve vel hi kan han dah chuak phot anga chuan chu min hnua a chungah hian kan sa siam kha kan dah dawna chumi chung le chuan chaw dang kha kan dah le dawn ani chuti kan dah to hnua chuan a chunga dania te le engemaw kha dah lein minute sari tanga minute riat vel kan la chuang le dona ti chuan kan mix anga final touch a top na ber tur thei mai to in kan dah to don hei le ready ta Tuilêt hnua voi khat biryani siam na ania kan han anga tui dong lo ni an nge Probably cup.